sang hi song palia ka thil ton mak ve deuh ziak tu Ronald chan damapa chak chuak ka jing tho chu ramwa ka chak tlat maya ka ril ruwa ramwa ringot mai chu om tlut tlut maya ka choi po tuilo ti chuan tlai lampang ramwak tur chuan ka in pu cha tange nge a silai te ka ti faya amu te po ka phawa ti chuan tlai lam dan hile chan ve vela chuan ramwak tur chuan ka chuak tange nge a motor tlan theina china motor ka da a ti chuan kein ka kal le tangat ngata thum le chan ve vela chuan thang te ka do zowa ka thu ta nga la khua ron thim tran ma se light man langai che si lo sa po local se ka thel lo hrim hrimang ti ang vela chuan sakhi thom chu ni nge in ka ria a ron ri deuh tarak raka arik na lam kan ngai thachianga ka hnung lam ni tlat mai a ron chuak ka rin lo na lama chuan a ron chuak don tlat mai poi lowe ka hnuai a ron thlena ka lo chuk ka zot mayang ka ti ril ruwa ma se a ron lang har tangai mai alari boxi ka ril ru ka thak ta a muang chang kan in heranga tlan po ni se among bora tal chuan ka kap manang ti ril ru chung chuan zoi muangin ka in herta a ka silai ka in ring reng chung chuan light chuan ka chunta ka rei ka thilo chau mi hring ka ti don chuan ani boxi lowa sa ka ti don chuan ani thei boxi lo ka en tareng maya chuta le chu thil pui chuan min ron en takur maya ala ron nui zui ka kap tho don chati le silai kaw ka rual nga la chu vele ka ril ru hriani om tak chuan an tlan thut maya ka han kap zui zot maya ka rei patling na tua room ri che hini in ka hria an room tak tak mai chu ka silai mu ka thun thale a kan ngai chang le deuh hnuah chuan ho ngal ro ron ti hian ka hria a ka beng chari mai niang ti in muang changin mai zial te ka zu a chuta le por zet thian ho ngal ro aron ti le mai chu ka phu chiang kher mai zoi muang chuan ka thutna tang chuan ka chukta a ka thil ka na lam kha ka ho kong tur tho ani boxi chian lo ang ka ti a ka na lai vela chuan thisen hi achik hian achik tur hi ani ber mai ma se eng ma ka mu boxi lo kal le mai ka tum lai tak chuan opor deuh bok chuan i valu lul ve ila ho na nge aron ti le a chuta zet zong ka chau sual palange ti in ka hota a in ka thlena tang chuan ka khua signal chara nili ni zana chuan ka bula pakhat lian em mai hi alo dinga i ka kha keima kania hei en ro min ka na hi atia amal pui hi hliam dam lam to panang hian alo oma tu hnuwa solai rama son rongkal to lawang che min tia a bole ngal maya chutatang chuan keipo chu kadam chho ve ta ani September ni khat sang hi som paruk zana ka ton ziak tu Ronald chan damapa chak chuak hemini hian tlai dar nia khozola tangin champhaya motor pa than lei turin ka kala khozola tanga champha hi hnai te kilometer somli chawania bai ka kal kani boka thimma khozol then le man ka duwa wangin ka tlan muang wak lo khop mai ti chuan champhai chu dar thum le minute so ma ka thleng chawa ka ti tur te ka ti fel vata thum le minute som thum panga vela khozol panin ka le ngala ka tluan chuan li le minute som nga vela ka thlen man ka ringa ka tlan ta chara khozol kilometer som pariat velin ka la thleng lo tia chuan ka bike chu chiang em mai hian ading chot maya ka han en chuan a chen chu alo tla a ka vu le maya ka tlan le dona atla le zel maya ka han en chiang chu a chen po na ber chu alo bung dai maya man mo nen avain rem lo te lul em man ruala chu hen pam bak eng ma ka keng der si lawa ka han en vela ati theila atlem hle mai si thir zai le perek inches thum vel chu om se chuan ka tlan thlen thei mai ka ring dewa ti chuan motor lo kala piang ka lo phar ta zela man ruwa enge motal han siam no na turte an lo pai mial takin ma se lo pai rem chang mai an om mia lo maya phone la chu signal om der lo le ngal kar pakhat champhai lam pan tur hi lo kal le a beidon nan ka lo phar le a
ti chuan an ni nen chuan thei angin kan han siama tlan thei tawkin kan siam ani ti chuan ka tlan le ta a kilometer khat vel ka tlan manang tia chuan a chele ta ti dan tur rawang ta hle mai khuala chu thim der to mai sia ka valom em signal ome ka u chu ka phone ta fata a siam na tur man ruan nen local mai turin ka cha ta ringota bike hi alok thailo ba ka poisa nei ve angin petrol tanki fullin ka lo thun ve boxia han kalsan ngot chu ka ngai ngam zan lo dewa tlan thlen ram chu ka duwa ti chuan ka u chu ka lo ngak ta a thim sia la ka ngai tha a voile khata chon hlona engemaw keima alo thleng ta thut mai le ka ding hluaya ka phone light chuan kan chhun kual vela ma se enge ka hlo berla chu ka hrebok si lo hlo om chu ka bul hnai vela chuan a om tla hriat na ka nei boxi engma la chu ka hmuder boxi lowa motor tlan la chu enga ti te chek nge muni le an wang em khop le ngala reilo te hnuah chuan kepen thom man hmo dewa kal nok noka chapal in vori thlop thom chu ka hreta ka han chun kuala engma ka hmu boxi lo eng la chu phone light ba ka nei si lo kepen thom la chu ka bul loka chuan ari boxi ka hlau tan ta motor local se alai ta chuan enge motal ka hmu ka ring tlata motor chu ron kal ta ngei mai ka pia chia koya chuan alai chu ron eng ta pup mai ka van lom em ma se ka pia lok koya mai khan ni in ka hrasia motor chu ron lan ti reng a nei ta lo chu tiang chuan voili za chu motor local ngei nia ka ngai alai te po ka hmu chian em ka pia lok koya mi ni si ron thlen phei ti reng om ta hau lo mai chu amak ka ti khop mai ke pen thom chu ka ban phak ve lek tura hian a ron rile ta tlat maya ka hlau ta ngei mai ka hmul thi chu ading ta sang mai ka chem te chu ka hum ran mai boka chu ta le ka chak ting ku nga tang ni nge in ka hria za em mai hian a ron nui ta uar mai le ka rei eng tin nge ka ti ta kang le ka buai vek hian ka hria chu ta ka bike hon chu a rile ta vak mai le chuta ka bike hon chu a rile ta vak mai le ka chem te chu ka vaya tu nge mai ni le min ti thai vel chu le ron in lan ta che ka tia ka au ta vak maya thom chu zoi tial hian ka hria a ka mur chu ya ka bing mu pa ka har le chon dam doi ina ka lo om reng to maya ka hlau na chuan min kian san chuang lo ka tiril hi a khur der maya enge ka chunga thleng ti ka u ka zo chuan ka ron thlen chuan motor pakhat hi bike bula alo dinga an lo soi lai che a ti chuan dam doi ina kan hruai ngal che a han ti chu amak ka ti khop mai min buai pui tu te kha in number ka lo la boxi lawa lom thu hrel chau ka du te lul nen tu na ka ron share tur hi ka thian pa pi ina atona nia heta po hian he thu hi hre in om ka ring a ming po ka ron phua to mayanga a chan chu a pi hi ala dam ve tho boxi a anulat lai kumzat a soi ka chiang to lo tuna chuan kum somruk ani ve to kum nga kalta soi kha ania hian hospital a nurse ania chuta po chuan a training zo nu fe ani to ama soi angin zana hian wat fang turin mi pali kan chuaka ama zan hian mei chepani hian boral duna chuan kanin zui lai chuan wheelchair le kepen thlep thom hi kan hria mi jung turan omani chutiin kan kalsan le maya wat pakhat kan luta puan kan zar vek boka athla atangin mi ronin nor hi kan hmua ma se enga ma kan ngai lo kan check kwal zela kan zo trap to wat room pathum vel alo mang chuta chuan ron in nor thom kan hrele a zan in chu jung an watam ve te kan ti mai maya chuta chuan dar nei vel ani to a chuan ming hi a chuak ma sabera chuan thangin azuya kei ka ni le a chuan lomi ani le a lomi ran chuak na nung ber chuan nung lama hoi aniang a te ta tur maya chuan kan hoi le chuan a hma zana boral te pahnih kha an lo in nor kuala kan hlau lu tuk chu kan tlu vek aniang kan har le chuan office khoma doctor te le thalai dang te chuan min lo hual thup to a chuan ka thian nu mingi akim ve tlat talo khonge mingi ti le tlan chu kan rual nga la chuan mi pathum chia kan hmu chewa anti boxia
mingi zong le ngal turin kan tia chuan thalai dang ho chuan chuaka keini chu doctor nen kan om hoa anuan ron kir nu chuan ama chuan ron zon luta chuan alo dang vek maya ahnar le aka tang chuan thisen hi alo chuak wak ni turani amutu te min hril dan chuan keini po chu thingpui te kan lo in to bok nen kan har ve to khop mai chuan thisen cho te kan petana darkar ni nu aron har le chuan ti hian a soya ka tre thut khan kan hoi rual vek le kan tlu rual ngal vek aniang ka har le chuan pon ge thingkung bula hian min lo man beta chuan min soi sa a aw ka tumpon ka aw thei mi bok si lo ka riat hun ber chu min zong tu ten ka mingan a wan aw kha ania chuan an ni po chuan min kal sana chuan ka thi dang ta ngal atia ma se a mutu te chuan kan kir le lama zun in bula thi nuangin kan hmu anti boxia mak kan tilutuk chuta tong rai rual na te kan neya ma se an pahnih ero chuan an re ngal maka a hnu thahni hnu atang ero chuan thawma om le tan tho ani ti in ka thian pa pi chuan kan thian za ho hi min hril ani kan pi on thil ton ziak tu hun lom oma mar ma ni na tak nge ya ton kala nei si lova mi thil ton ziak le mayang o rang em po ni lo ma se amak ve ema kan pi on in a soidan chuan ko sari kuma mi kha ania zong ramanti mai phc thlang ati in ka ria a khuan chula sakhi ka changa ka thian pa ne na kal kan nia torchlight ka ken ve chun la ka thian pa in varung ka lo chang nge atia keng dai sia thim hlim vela sakhi changa ngoi renga ka thut lai chuan ka hnung lo ka tang hian mei che o hian engtin nge ka tiang aron tia ka phu zoka rohung kara rei vak lo ka thule a are tak vung vunga chuan ka ho daya ka thian pa kalpui ve berla chu mei thai zu zuar ina zu in pa in alo ti zo a min lo ho san dai chuni in ti in a soya I hlawem tia ka zo chuan a hun lai khan hlo na chang po ka hra chuang lo makati em ani mai atia a hnuwa ikal le em tia ka zo chuan kal to lo ati man u ka kum sang hi khan kan nu nen chon pui par changin kan kal le a ka sawa ka thla kho chu chhun me atan ti in ka vai padena ka siam chung kan nun ai du a khora tham chak dewa hian thomak tak tak eng thom ber nge ti soi thei si lo hi ari sok hi ani bera pona chuakin ka thlir chawa eng ma hmu tur om si lo ka han chian ngel pon eng hnu ma ka hmu lo ati mak ve deuh chu ani a thian pa a minga soi ka hreta lo thil to na soi le boka lungpui hmun bula lo aneya zana a ming pumin an awa a thla man soi chiam zel boka ma se lo nei chung chu ariak lui thawa lo na chang po a hrelo atia chuan kan u pakhat beng chet po mei hol ro in a thlama hian a zukriaka a lo hole chuan I thlam khu a maina che thei ti na hril ati beng chet kha chuan thomeng ma hreve thei heklo a soi angin karon ziak topani nin omin ti lo sham ka bei seye kapute an athil ton min hrilte ziak tu ban zang pachal kathuron post tur hi kapute an ataka ton to te an ni hloma sang lo viau ma se a hlo om ka ti ve thawani manipura an jin na akum chu ka soi thei to chi lowa ma se rei ve to takani kapute pot lei rol chawalani Christmas sial kai tur kal ania an vai hian mi som panga vel an yome kapute ti lo chu puitling vek an ni to ngokara chun silai puak redup dupri an hreta a ma se sapel an ni ringin an kal zela silai ri po ari ngain ari reng maya tlem chuan an hlau ve deuh thok le khata police ho hian silain an lo tin thuk maya ma se engtin ma anin tilem chuang lo police ho chuan helpol an oma zan in chu kan bula in omanga yang in ta na hlo om don mai an tia ma se an kal zel lo chuan Christmas sa an kai tur chu an khotlai zo vek don ani an kal lui ta tra la ko ruam an thlen chuan an thlang lama tang hian mi pakhat man mo to ka lo tlan chhawan muta a chak to kin ron tlan pela
an chak deuh lawk a thlen chuan silai puak dup mai a tlan thawm pawh chu a reh tamak mai kan hlau em mai a le dawnin nimang bawk si lo kawr ruamah chuan hlau chungin ngawi rengin kan thutlai var zake a ti lawm hmeichhia sakawr kai an hmu kumsang hnih leh sawm khan ani a kan khawṭhen awma high school principal hi kan khua a lo kala haw leh na mai tur motor a awm lo awang chuan kapute chuan a bike in a han thla lawm khawkar kawngah chuan headlight in a chhun phak chin chiah zelah hian hmeichhia hnathawh thawmhnaw nena sakawr kai lai hi a han hmut char mai a chak deuha tlan pawhin ka pa thei reng lo mai a kawngkawiah chuan a bo tamak mai a kan bul lawkah chuan a lo awm reng mai a kan biak pawh chuan min chhang chuang lo a a rim a che hle bawk niin a sawi ka phur palah chuan an khua hetiang hmeichhia hi an awm lo tiin a sawi a a lo hlau lutuk chu tawng pawh a tawng tha hlei thei lo niin kapute chuan a sawi ani zote kan khua atanga hlavak lawah hian pick up motor hi accident a motor nei tupa hi a thi a driver chu a zuang thla hman hlau mai ani an accident na hmunah tak mai chuan kapute le a thian param kal zandar sawm vela bike an lo tlan haw chu an tlu top mai a an tlu chiah chu na sa tawka zote tialo au vak an hreta a an hlau lutuk chu nat pawh sawi hman loin an lo tlan haw le ta ngal ani helai motor accident na hmunah hian thawm hretu an awm nual mai a mahse a then hi chu ka awi vak ngai lo mahse kan khawmi ang lo pa chin a sawi hi chu ka awi ve tlat chu mi ang lo pa chu rama a riak a ganja chu chak lutuk chu khaw chhunga a zana ron haw a ron lak a tum a motor accident na hmun chu a ron kal pel a zote ti aw bawk chu a hreleh ta hlau na chang pawh a hrelo khaw chhunga ron thlen chuan a sawi ta a mahse a sawi tha duh vak lo ani kapa puya nena kan ton kapa puya hi sakap thei tak ani a voi khat chu a sa channa ka zui ve lawm le zandar sawm pakhat velah chuan sakhi kan hmuta sa kalaka velo awangin min ka tir ta a ka ka chiah chuan na tur thawm ring em mai ram ngo pawh tiri hum thei khawp hian a lo rak ta chiam mai a chuta thlipui na tak mai hian a lo tleh chiam mai bawk a kapa puya pawh khan a hlau ve ti chu ka hria mahse ka hlo lutuk lo nan hlau lo anga lan chu a tum ta a ka sakhi ka na lama kan vakal dawn chuan ka hlo deuh wang chuan ka silai chu amu ka thun le a ka kaw ta a cheng hmet ngal thei tur chuan ka in ring ran mai mahse engmah hlo awm to lo sakhi chu kapa puya chuan a pua keina silai ka ak boka kan haw ta a kan haw kawngah chuan nutling ho fe haw ni awm tak nui ri dar ri hian min lo zui char mai a ko ruam pakhat kan kalpel dawn lai chuan no te trap ri kan hreleh ta mahse kapa puya chuan chingpir nu ni chu lau su min tia wang chuan ka hlau du talawa mahse nutling nui ri chuan min lo zui reng tho ani in kan thlen chuan nasa takin ka khua sik ngala mang thalo tak te mangin ka oma ka sakhi ka kha asa kan hme zo nu chuan ka dam tha ve le mai mak ve tak chu ani